Ole tunai hai chhuah hian ka ding me ka kawng chhuah kawng chhuah atanga zam din kawng chhuah dina chhuah chho dan kan tlem kan zirlai dawn ani tuna hei clutch le brake hi ka rak kupa clutch hi tlem ka thlang hei a khur riai hianin lot la lo chuan ra kawp kher nga lo hei brake ra mi lo puna ding thei ni accelerator hi tlem kan pam anga accelerator tlem kan pam nu khan clutch hi kan thla riai nga ten tlem kan thlan huan clutch hi kan thla riai nga ten kan mi dawn ani lot la chuanin ra nat do te nga angai thina accelerator pam nat do te nga thina brake ven pat ten ta kha chuanin accelerator hi kan thla khur che khan ti hian accelerator hi ti hian kan rap kop dawn ti hian kan rap kop nu khan kan rap kop nu an ti kan rap anga kawng chho ul dawa lot la na chuanin pam nat do te nga anga thuna chuanin ti hian ta hian kan phei dawn ti hian kal le mai dawn hnung lama pakhat ma bek lovin hnung lama pakhat ma bek lo khanin a kal thei ni kawng chho ul vak lawa chuanin lot lak lo phei chuan ti hian kan rap kan ti hianin kan tlem kan thla khur che khan brake pawh hman nga lo ti hian ama ina kal mai ti hian ra kop kher nga lo in a kal mai thei ni ti hian ra kop kher ngai to lovin ma se lot la na chuanin tlem kan ti khur anga ne kan pam kopang ti hian kan pam kopanga ti hian accelerator ne lot la na chun tlem pam na to ko ngai anga kan chho to mai dawn ni hian ol sam do na chho thei ni